Saturday Thawnthu chanela kan lo lawm veka cheu khonga in milau subscribe pa like le comment sak ve turin ka nge na cheu kan valom don em zantin story thar nen kan lo upload thinang dina ina ka insuan lo na pokar thum je taliam le to a ka bung ro then khat kan lak te lo wangin ka in chu shari lo kan ti thu a office lama boy je tamin chorba ka jan lama la ni se du tok china nei lo ani ber mai ma se soisia ka tum ngai lo thung kaina jan hung kan man dun tuma in ben na kan man lo atang khan dina chu a film khur to hle thung ma se kon dom tel lo 6 month kha adang lam na ashia tak la ta wang le engma manglova kan pania nom na kan tema du jok ta ka wangin ki man in dan na dam doi ke ei ta thunga fane du thua soi khan ka hlim tak zitani no pang ka ngai na zia ashia ta wangin fane tumhal mai kha puye tilem lova ma se tharuk aliam chowa ke mani le in sia chan phota la in pori kan du awangin fane le chung ko din chu lam han mo lo kan du zo kani athu soi ka thengil theilo chu fa in kol kan kuta tlak ma in kan pani hian a hlim theang berin omri ila kan hlim na chen ri ang ati chu ani ati dik khop mai fane chu mo phurna asang don hle tlatani karai nia in ngei chang ka nei zau zau ma se rai test na man ero ka ngam chi alo ka thi nei hun a hnai to thawa ka ngak ri mai aniang chu a hun taka thi ka nei ngei po ka be se ka phone ngong dar bang chuan ka ngai twana tangin ka har chuak zoka tungi lo ko ke en chuan ta sa lo ni a hello Jessica idam thin mo email zetin aron tilar lara au ka sia chuan ka nui var kadam thalom indam tlang hlum jok mo ka ti thuaya kan to lo na ari ta hle mai an hnung ber chu din anen kanin ngei zon tira kan len chwa dun ma sak ber kha ani to kandam tha e diktak chuan jek nen ni re lo te chamin new york local kan tuma awan nuam don bele engte nge lo kalin tuma athumon midon shila wang chuan kalom kher mai naktuk dar sombela kan lo thleng maning karing din lo shil mai la naktuka kanin mudan nia ani le photo aron tile a thatna sa chu ole ani le nui hak chungin phone chu ka da ngala an lo thlen hun tur ka ngak lel tak zet kan bazar lo point park ka emo an du zo na kan kal kwal theyanga je ka tan chocolate cake Ferrero Rocher manga cheimoi lo ur sakila thango tang kan pindana rang chuan ta sa te lo kal tur shil turin dina room lam kapana kik ma salem lova kan lu chuan a thu thlenga lo thuin a laptop alo bi ngara ka thoma sia chuan alo hoi chuak bata min mu chuan alom mel kher mai ike korte le kor noi sexy zet ten eng khan ilo lu le don mukatia a moi chu noi sang angin lang ma se amit mengero achimom kher mai a pindana dar thlang do kan rol zet chunga kar masalo khan mai na min chen pui mia olom a thiam thil jong ne na min thlem thluk ta ka chuan ka hnial thei talo ani kha ka ngai twal le chuan kala sen opop the ni to le ve do tak ti pen ka pan na ya a do kan chunga mai na chen khanom ti in du le biao ma ila helai mun hin ha thona mun ani 6 man na tu ni lovin chu wangin ka hnial ta zel ani idu ve thau te ka shiania imid le itaksa khan dot an soi ve lo tlat in ring tok fe in a tile tral ni e khami jan kha ka thehil thelo kaya se mi ho nuwa apindana min kaulutin adu angein ama ka thomno phelin zinga hatura min ti noilam sin in rem thlak ka hak nen chau ka dinga ni kha min en chuan amita ril tramna cha na le maina ka mu the ni kha a dan kha ka thehil mai to lawang ka ngai twa thui main ka ril ru tangi ka da bo le wata abul na ka thlen chuan a thu thleng sir do kan chunga ka thuwa kan tile mai theilo mi kamit ka chebrala ka shil to che kha thil kha amma sabel le anu nong merani to don tia ka chan chuan mela chuan engemu tak min thlem thlu nan ti tumane ti ka she thiam hal emponi se ka lo lu chan chu ta sa ini chin deuh khan min ron bia a je ka nen ni rei lo te chamin lo kalan tuma aro pui ti ve em o ani chu ma se ni rei wak lo chu nuam ti je ta room chunga ka ming ilamri ka she thei don lo ani mo a moi ti por chungin ati hluka lalpa le he mi sing hi tu metal khan han pui te u tia ban pharing ka aw hlia ya iril ro hian eng tikla puin meichha mi patna umim ni a dik tak chuan ni e ma se meichha mi patna ti in soi to suang che mai na kan chen ti jok tur nangma nen ngat phi chuan ti paina kiai suka amit menga chuan zana lang ei lo
ka biang sen tu chu ka thunun sham din ka fiam thula wania ti pain ka mel renga mu hlan kang hak lel tak zitani ji ka tan ke kalo ur sakang ka tia thai ti ve em a thut na tang ron tho chuakin ka kapkara aron dinga ron kun hniamin ka hmui sira aron fop zewa te reng mai bui no pangi ngai na ta wan ngot po hian ka mai zwal sau che nu thatak ila ninge yang ti ka hriani zoi supati chungin ka hmong ron nul thuaka hetianga ti hian nom ka ti thin ka hmong vela aron thok lum ham hian ka tukum samte hi tho sang hian ka hre thin ka lome chu tiang hria chu anuam khop mai ti pa in nge zetin ka lo kwa irai huna phei chuan ka hlim dan tur hi hre thiam phakher lawang tin ka mit taka min ena kalu kalo bunghata ka hrialom kan pahnih mo phurna po asang sut don ti hi ma se ke po kalongo tang ka tile ve a ni e ka mai tak zet che ke pun ka mai che ni chu aliam thwaya na tu jinga ta sa tinu fa po an lo thleng don jinga tholi ma tangin je ka du zong tur kek uring ka boy ngala ka zo chia chuan ka hnung lama dinon kalin ka konga aron ko a ka beka aron fop zewa avan tui mel vele du tak ka bengbula ron ti thum haka alam hoye in herin kanui haka adu zong tak aniang tiro angai nangotang I thokro pui tak zet tiamin fak chungin ka bianga liak zewa ka bianga thil kai omem ni tia ka zo chuan chocolate thimakaya a fai to e ka cheklak lai chuang kong kharon in hori rak le je ka ori chu sha in din chu kanem sun ngala putidin kalo honia tiaron tlan lutin a zong kwala rang zetin din chu do kan bula viru in a omna soilo turin ku zai zirin miron shila nuti jes khunge putidin a hi om I mu em mumia lo hanzong kwal chinte khoilai e mo biru ni nge yang ti peina samnem thep chu ka chul saka ta sa po asut khes ron hnu lutin aron boy khop mai panwatin ka pui ngala mikhwal pindan lama ka da fel pui ngala mirong kwa pa in Jessica kanin mlore kher mai ni e I local hi kalom tak zetani ron dereng tur che in na ka boy ve thin lutuka ka hre thiam che lom ti pain min nui varvara khunge din hi atilai takin chawkala matangin in chairak tuar thomalo chuaka luthing narin enge anti entumin kan panwata nu ente hei putidina chawka biru ka jong hmonia atilai chuan din chuan pom chungin alo dek nui yara chawka ti ri ka hria chuan ke ka hre chuaka jek thil te pek tur che ka nenia ti chungin din chu ka mil zewa tuna kek chu peila apueng em tin ka mitin ka rona o ti na na bu ngata chawka tangin kek chu la chuakin chu eido kana ka da a wow nu ente ka kek du ber ang ani hi ti pa indi na pomna tanga tal thla in ron tlan wata thu thlenga ka thutir nu po chuan atak taka ni em ti ni om takina en chiang ata tur ani che em ti min zo le te nuwa chem te pe in ka zaitira thlenga chhop sakin tuiti zetin a mial atuiri tuk nuti jes limhmel zeta ti chuan lung thu hril paina luwa ka fo sak zewa din le ta sa te po an ei turin ka chhop sak ve ngala keman ka i ve puina tui hle ti ka hre mai ole vo in chu nuam do in lo mang ro u kalo ho le watang ti pa in din chu thunna traina tho chuaka jes voina meeting na ka hmong or tur min lo thlan pui lok mai don mi mutpin dan lampan chungin min kawa ngongor aur sa reng to ti hrain ta sa churing zetin anui hok keipo in sum thelovin kanui chuak hak vakalla thanan ba fopot maite min fiam pa ti chuan rang zetin bindan lam chu ka pan ve ngala kong khar ka lut che chu ka bana min lo potin min lo fo ngal chot ali chu ka chhunga ron hol kwalin ka taksa chu ngal roi boka refe nuwa thulhop lopin ganin thla thei sham voin chu ka ngai don kher mai che ongoi de wina ti chuak supa ta sa te cham chung chu ka cholang ti in kan lo soi fel sa to ani lungai su king ka ngai ve don hleinem che ka ti chuan amit menga thim ngal khapa alama min pot nai dor min ngai ve nge a thazo kang o mi summers ani lo chuan ka lo ho huna hrimna I hmunge nge yang ati thum chaka o awang chuan ka taksa za chuai I hrimna tur chu hriat ka chak viau mai thenia a bengbula ka ti sara a room chuak hok he pindan atang hian min chhuah tir theilo tak ngel don ma se ka kal angai sia tlaya kanin mudonia o du tak ti pain min fob le zewa ole ani le phot le ti pain ka in siam thomol mola
chuan keipo in ka ngai don lutuk che ka ti le sapa din chuan hu chuan ta sa le jek chu anin ti fai te a jing cho kan ei dun lai chuan ta sa chuan thil engkim a thavik mo ti in min zota chhuata jek ero aloin fiam thung a thavik e hun hi akal chak khop mai thlasari lek kalta kha chuan in le lo nei lo khulaya engma nei lo wak vai kha ka ni a ma se tu na ero ka du thu sam po ka nei phak lo hlir ka nei ta ni hi new year ka kabul chan dan ngai to chungin ka shil mol mola ingi soyum zia chu makti zetin min zota a hmela chuan aum zia engma a hrelo ti alang the ka chanchin engma a hrelo ti ka hrimi alwa helaya kalo kala ka thil ton chanchin le dinan min chhar chhuah na min pek dan te ka shila chumi jan chuan din chuan a tran pui che amu tak tak em ni dinan miswal ku ta min chan chhuah dan a hria chuan mak atina sa hle ani ni e enga tinge thil danglam takani chu ka ti om zia chu tiangin mi a tran pui mai ngai hleinem tuna chuan I thlak ta hle ani hi anuna I lo lan ma kha chuan midang te laka hoi hom na le leinan na anei lo khop mai abik takin a hriat ngai lo te laka ngat phei chuan a hriat ngai mi alo a tran pui do che hi mak ka ti lutuk thlatani adar san zawin atita a inge soiber tur po ka shilo a chan chu ke po min thong ve tho tlatani khatia ro su noi ni khushilawa ka let min mu wang po kha ani mai the ka dan khan tran pui ka ngai hle ti a hria po ani mana ka ti a khani je kha chu katan chuan ni rap thlak ber ani mai ba ka ni lo mom le chin chhia tlak ber ani loya ani mana eng po chu lo ni se atong che ero kalom tak zetani chuti ni lo se di na hlui hi kan lama chon reng mai don ania ati chuan kan tlak dung kar kara kamita chiang ta kamin en chungin ka hmu tir che khan I hun kal to thil thalo tak I tong ve tho ti ka shi thiam ngala sin ka tho hala engtin ngi sha ta ti in ka zota din hian a shilem ni ang nilo a shil ho lawang sha thiami ole lawm imita khan ka hmu thiam vek ani uluk zetina tia ani mo ti ringo tin ka ton da ya he ani lo zongin ngai lo la engma min shil angai lo ania din pu in engki ma shevek chungin ilama atang thlata ma se min soipui idu ani po in ka number nei reng ania noi chunga ti in mit min siai zewa min sia thiama wangin kalom tak zetani ta sha ka ti chuan lo bungat ngata chonhula malo ni chuan chhuah hara dor lian lama enge mo leitura chhuah kan rota alik se chuan kan kalna tura min hruai turin lo in ring thlapa kar kan lu chuan je ka hlim le phul tuk chu kar chhunga zuang na samaya anuin a in ti pal lau a hau na po a hri chang lo anu bula chuan le sak tura adu a soi hnem kher mai dolian je kan thlen chuan ta sa chuan je ka chu ka in kan lut ngala mun sang kan fan kal chuan Victoria Secret kon hnuai le ke kor te an zon na lian zet kan thlenga ta sa chuan mi ron hok zawin lut puya min soma chuti lai tak chuan je chuan kanu suda son ka va in fiam be thengem tin no pang thanem zet an lo in fiam na mun chu a ko ka ole ikal thenga ma se kan ron lam le ma che chu mun danga ikal son tura ni lo ishi chiangem thu tak zet onem tak sia de chuan je ka chu abu ngata anin fiam na mun kan thlen chuan nula kan rual pui vel tur hi kong kabula lo dinga chibai ka pi kids paradise a hian kan lo lo ma chu ifa pa hi I bazar zo ma ron da ve du em ni ngai na tom zet in lo tia ta sa chuan o enge mo hla le lo kan nei no ala chumi chung chu kan lo om tir thengem tin a changa te reng mai ngai to lovin ifa pa chu ikal san te hang thamuang de win in ti tu chu ti zom ro I zo huna ifa pa chu iron lam le theng ti pa in kan phone number enge mo thu thlen palta kin ti thua ala ngala kanim bia lai chuan je ka chu lim je tin alo in fiam dai to a ti boy du to lovin kan kal sana local role I bazar tanang mia noilam in bel chi sexy je di na mulai I pholan bel tur chu eni la ti chungin dor lama min kai phea kan lu chuan a ngak tu chuan hoi hom zetin min lo lo ma noilam hak chi le mut ko sexy je te le tur kan zunga ta sai na lo ti zung lai chuan ngo ringin ka lo dinga local ro helama hian in duang chu aum ka ring tin min shwaya ta sa chuan eng kwalin adu zong kwala keipu in hun san dewa mi ke en kwal chuan taksa alang tamin a thehle phlop khop mai awarnal je ka mu chuan la chhuakin ka en bela ka ha kuna din om dan tur ka ngai to chhuaka
ta sa thuron zom chu ka tum ta a ka lei chuan din chu a hlim biao mai thei chimom zetin ati sa chana ti tho turin ka om khum bukanga ti ka ngai to chuan ka sapup pup asin no nal zet mai ka mu chuan nal ka ti kher mai kur noi jok chu nute zona tak nal zetin adumin a in thui para anal lutuk ka beng bula ron ti subri ka sia chuan ka phun sa lutuk chu ka thil kin lai chu ka thlawin ka zuang do the hilai hmuna aron kal ngot theilawang in herletin ama ani tak taka ngem te ngai to chungin ka mit ka khap fak faka alam huye in herlein ka mit thla mai mai nin abota em tin ka en pa in ka mit ka khap le te te a miron din nai nuwa a tholum ham ham ka she thei chia ini tak tak kem te ka zo chuan ka sen na sa khop mai ni e du tak kalau kala lom i du zong i than nal chu nal ka ti khop mai in bel hun ka ha hlel tak zitani ti pen ka konga miron ko in min pot nai do ra ka taksa al pok pupin ka sia ini run tia hilaya kom teng tin ngi sia ta a chan na sia chak zitin ka zota alik saka zota lom hita hian inom ti min shila ti na kau ki sana kin min changa engtin mo he dora khir hian kanumani ti engtin ngi sia ta a sheleinem i kalna dor minga suya kalau thlenin he mi dora innu lai takhi ka mu cheu lom ti min shilfian nuwa min nor sunin ka thil lo en lai chu a in chun zoma asin ron khai chuakin heipo hi a sexy khop mai heipo hi ati pain min ron ena ngoiluk hilai hmuna hian a umbe turin lo din ka thil pek tur che a kalo ruam hanania ti phut zok che ka tumasin ka tini ani a tak tak mo sheile chuan kalo kalmi alawang ti pain ka sam ka binga min je saka ron kun hyamin ka bing bula heng thil hian nin thon thut chu ilo tumamo aron ti sur sur ka o chuak tur a karin lo wangin tong chuak ngam lovin mai sin lo pokpin ka bunga ringota a dan haute po hian min chok thau hal zel vele khata anui mel chu thinrim melin a thlak thuta angai na shilo zetin kalo nirna anga tuna friends ka kal thut angai chu ka van ho tak em ati hluaya tuna mo ingat nge boi dik tak chuan da kar khat nuwa hian friends sakal turin ka chuak don ani ti ron hril tur che lokal kanima jok puherman anen kan na thome ka khan boina thuta arang theyang berakal turin minon ti ani ati zuai ruya ka tho chhuah khala ani chuan i thon hoken turvel siamin kan ho ngal mai don mi angai lo jes ta sa le jek te an lawm sia an bula hian lawm zo ro i ti tlat chuan le engtika nge lo ki le ang tun hi din bula ka kalve lo voi khatna ni hia lang ka shelo tlat boi na dana zira niang chu puherman chuan ni ai re ngai aring lawa naktu lama ka ti zo the ni po in naktu zana kalo thlole le nga lang ka beka fo je upaina ti le supa a thalom ka ti rual chuan ka omanuam lo ngal rui nget zita minong kwale in keipo in ding dilib a agin honga ka kwa ka taksa chuan anek nget sawa ka ngai nga ringot che hong zona ka ti sar sara keipo in ti pain min kwa na thla a min fok ngal zat lerpa le din inaron hopo inga khling zo lo ani mo jessica hian thil pek tur che leya tum iron ti kholo zo vek ani hi mola ta sa inaron ti chuan kanin thla hlol athu se wang chuan kanui za ka insum zo lo ka sia lo ma se tu na friends kal ka ngai thuta thil man mo thla ka thuta tin a lo shil thia tak tak mo unaw pa oilo mel zeta ti nu chuan chung kwa in kan ling chhuak khawang chu ka lo ti sin ti mak paina me te chi ati che kwal rala din chu in thiam lo mel zetin a room hak lai chuan ta sa ni nuwa alo hole mai don alom alo kir huna inge mo kan ruam han don nia ti in kalo thlema a thalom ti ngat pa in a thil le ho man peturin akal son ngala alam hoin herin alung oilo ve dewani kha ma se kalo thlemang iti tur chu ti zo wat la ilo kir le wat don alom ti ro du tak tin ka hnem wata ni elal pa le itil lo hian engtin nge ka omang ti hi khashilo tak tak ani katan chuan angel dik tak ini khovela thil dang zong ai hian ka mangai che kanun na ngi ai po hian thung le ril zeta ti chuan ati der lo ti asiat ngoi ka mangai che din ti pa in ka kwai kuna rang zetin hmuya ka fob zawa ole nangni pani kha inin ke zo to chuan din nangpo kal to ta che ta sa chuan ron ti hlaka alung oilo mel le zwal diktak chuan kaltir lo ka du
heng thil sexy zet thi katan lo leila kalo ho huna min thong thu donya ti pa in ka chala fob le zewa ole in engol thala o ani le phutta sa irin ai main kalo gi le manang ti pa ina ko a khungi je ka om ti na zot ngala sulai no pangin fiam na huna so na om ti na changa ka mu zo ka nga ka kal mayang ti pa in ron en le a karon be fatang che boi ati chuan kalo bu ngata a chuak zui ngala tuna khir enga tinge mo akala ngai le shilhai zetin kalu ka thinga kornoi le brasit asin no le asin chu ka leive ta ngala Victoria's Secret dor atanga kan chuan nu chuan abul lo cafe a chuan coffee in turin kan chola kan thuna tang chuan je ka infiam chu ka vathira video games khelin alo la hlim khop mai me che pakhatin chang no pangho hne na asim dan boka ta sa ne chuan je ka kan hu phak na tura kan thua nuama ti kher mai ka ti sapa ni e ina po ka kyang ai chuan apile Henry bula atal tamzo ka ti pa in a coffee chu atem hlaka an skula athian pakhatin nawmi pa ani don ti alo shila chu mi tlai lo ho chu nawmi pa emo mi chia emo a infiam pui tur angen na samaya nui hakhak chunga ti chuan kalo nui be na samai inga tinge no te thar nei chu in tum mai lawa jek po kumnga tling trep to a nawmi pa emo mi chia infiam pui tur nei chu amamo to alom kalo ti puya Henry nen po kan soi don to a kan tum chin vel me kani enge mo kan an don ni ati a kan coffee in man kan pek fel chuan ho to mai kan tuma kids paradise pan chuan je kalam turin kan ngala ka fa paron lam ka tuma tin ta sa chuan nula lo thu chu ashila ole ka pi nula chu zuin je ka jong chuan kamit ka leng kwala ma se ka mu mai lo khunge ka fa pa hi tin ta sa chuan zota nula po chuan a mu mai lo wangin thinrim mel de in a thopui nu chu a zota nula pakhat jok chuan hilaya hiam motor le ma khareng kha tin kong ka bula ko ka rangzet a chuakin ta sa nen kan zong hala khuyama kan mu zo lo kids paradise a thok haute po in miron zon pui thuaya chhong tin chu boi ni ka kal chuak to a motor om chuang lo ka hlau thong to tak zet ni lo Jessica ichi ai mai tur ni lo tin ka in fui mol mola anin fiam na hmuna chuan ka kir le a kariluin je khongai takin thasha mangche ka ti sep sepa keni poin kan mu zo lo an na thok pakhatin ron tia ka fa pa in mu zo lo chu enge omzia enga tinge tu ma mu lo lain helai hmuna tang hian in chhuah tir the ta sa thin chu arim to tak zet ta sa in beng dai sham te kan mu e me mang ka kwa beta CCTV kan enanga khuilam nge pan kan she thei mayang ti in karota ole ka pi tin na thok ho chuan an lo ti thuaya computer an da na lama chuan man mo jetin kan tlan chawa CCTV record chu kan en hawa jeka anin fian ponama amotor lem khal chu chiang takin alo lang a hnu loka chuan thil mak zet alo lang thuta amotor lem ma chuan chocolate bomb a oma alak do na piangin a tol la zela a zui zel lai lo lang le a lalpa le a hnu loka chuan kan mu thei talawa alang thelai china kalpel ta daya ta sa khilai mun khi kan en non le angain ka sia tin computer mai chu ka koka alanda na chuan je ka kalbo hun chu dar nga le mini somli ani a tuna dar ruk le mini nga ka chil ka lem khola kalang le je ka lo bo na lai mun thing tur chuan ka tlan hlok hloka a motor lem chu kong khar lu phal lo tin tar na bula lo oma motor lem ka lak kana ka en chian chuan a chunga ser thlum rong lekha hi lo om tela lekha chu la chuakin ka pot phara ka chiar chia chu ka kota tangin ka thlau ngal top rangzetin abul lo ka insina pindana tlan lutin kapum let bul awang chuan ka luak ngal bor bora lalpa thil ni the ni lo ta sa ron tlan lutin toilet bo a ka lo luak bor bor mi ro mu chuan hei thamo aron ti wata ka omna son turin ka che theilo min puituma aron kal hnai chu ka lo nar wata ka tha e ta sa ka ron chuak batang ka ti thei trok min ril hel hel je ta min en chungin ading ran rana a hnuwa aron chuak ta nge a toilet chu ka tleu hnuwa ka mai phi in ka kam ka thua ngala dar thlanga ka thla lo lang chu ka en wanga enge ngai to a engtia ti tur ber nge ka shelo chung zong ai chuan engtin nge ta sa hi ka shilfia ta kang ti ka shelo bani pona ka chhuah chuan kong khar pona dingin lekha ka thlauta kha alo chiara he inuam sam lo wem ni alo ti ngala engtin ma ka chang lo
hei hi eng tina nge tin lekha chu aking langa ka hre thiam ho lo mai an ru bo ti na soizo theilovin alunga chhia chu ami tue hnam triam triama abianga aluang zoi zoi tamaya hi tiang mel pu hian ka mu theilo ka thiam lo ve kani tin ka trap chhuah khoka eng iti na nge ka van hre thiam lo ve ati triawa aku ta tangin lekha chu lak sakin ka chiar nun le a kala ka tang hian itlan bo hlen the in ring hlek suang che karon biak che lo ngak la du lai ma se ibial pa khan hriani vai chuan a so khok tur chu i hriat kha he no pangte takte he ka kuta omani ti hre reng bok la he lekha I chiar hnuwa hi chuan aron Thawnthu che hi min hre chiang khopin ka ring Jessica he lekha zia hi hria im aron Thawnthu hi hria im ni khongain min hrilte ta sa chuan alo ti sik sika he mihring hi tunge ani ka hre chiang khop mai min ti buai ngam ka ring to mi alo dina khan police ne na ahlan to thu min hril bok sia engtin nge atlan chhuah thei jok tan ina lawm reng tur ani sin je ka chu ama nge na ru bo te ka chiang khop mai aum zia chu min lo la zui ring ani ti na ni ma se enga tinge je ka kher olal pa thil engkim hi keima wang vi ka thling ani je ka hian a chungah thil thleng hi a phu hlol lo ta sa le din po hian an phu lo lutuk engwa keima jok ni lovin jek jok chunga athuan me nge ni le keima hi a hne na tanga tlan bo chu kani a je ka ni lovin keima jok hi atin atle a hruai bo tur kani ka shoka tanga min hno tolin ema wangin ka thap chuak ta hoka Jessica engti jange khongain min hrilro engwanga trap ngei ni tin ta sa chuan miron kwa je ka ruk bo ani na chan hi keima wangani heng hi info ho lo sin keima wang ve kani poi ka tilutuk tina kaukia ka trap khur ngor ngora jes min ti hlawania isoyom je hi engma ka hre thiam lo tia in la sangin ka mit tui min shuk saka local ro thu phot teang tin ni chena cafe kan kalna hmuna khan min hruai le a asir ber midang in min hmu lo na tura kan thu du na relote ka en bang bang phota ka soizo mi chuan ka photo ang che in min ho hle don ani ti ka hria tuna je ka din hmuna hian keima jok om tur kani ka chanchin tlang poi ka hril zung zunga kani te le mar ka la ka tanga ka tlan bo dan te dinan min chhar chhuah dan zung zung te longa kan om lai ma ka min ron hmu le dan te le tuna keima min zong turin lo ki le ta ni ti te ta sa hilai hmuna hian keima wangin aron kal ka ti lai me kin ka phone aron ria ka be ka tangin ka phor chhuak ngal wata rongkol tu ka en chuan ka hriat ngai lo number atangin ani ma se tunge ani ka hre chiang khop mai kalak don chuan ka kut a khur na sa a ta sa po chuan miron betu chu mar ka ni ti a hre thiam ngal a mel ka en chuan enge ngai to ka hre theilo ma se kalaka a thinarim hle ani ti ka hre the dina farnu hne na khan engki mi sil ti ka hriania ti pa rap thlang jeta anui war ri ka hria chuang ka lung phu in thum ron tlut hilai ngai hian a chiang ani khuilai emo ka hmu be sein ka hoi kwala I ngong kha I herpal lawange du tak inbul naya ka omlova ma sei che dan engkim ka hmu thei ve kania aron tia imwanga hi tiang thil ti ngei ni zoite engka ti sapa anui ring le zwal sau khonga in je ka khamin pekir le samro engma ti swal nei lawani kha ka ngen tak je che ni tin ka nge na min nui zat mil je tin min nge na ni ti hria chu anuam kher mai anui top thuta mite nomnu ngun takin lo ngai thala ibial pa emo midangin an hria ni vai chuan he no pang hian boina atok don ania ibial pa farnu po khachilla in pani khan kalo biak ma lo che chuan I hmui kha chip ma kang che u he no pang chunga thil thenga hian mo ka phur ho lawang in ka in ang ni chuan tin kanin biak na chu a met top maka ka oi thelo ta sa chuan thinrim je tin a ti hluaya ka fapa chu miril rukim lo pakhatin nangma adu wang che na rubawani ti hriamo a ti chuan ka mit tuet la zoi zoi ka chunga thinrim na zong zong hi ka phure ngani adu to kin mina khumpo ni se soitureng ma ka nei lo lalpa le Jessica ka fapa kumli mi lek din hun hlom je ta om na chan hi nangma wang liaw liawani engthil nge ka ti ta kanga kanaute chu engtin nge kalak le theang dina bia ila thabirang ti ina phone a phor chuaka milo din chu kan hril theilawang khonga in min ngai thasham te athu sei khai hria em tuma hrilo turin min ti kha tin ka nge na nasa zita athok hrik paina luadom wong wonga je ka hi ka hruai kirle nge yang ti ka tiama che
min ring sam ro tin zoi te eng ka hrila engtin khunge om isha em ni kanaute chunga engemaw a thlen vai chuan engtin nge kan un thei ta kang kanaute ati vong vonga ke hian engthil nge ka ti ta thlasari chunga voi khat nan din anuna ka lut hi ka inchhir ta ngoi ngoi khami jan kha min chan chhuah lo se heng thil zong zong hi a thling don ho si lawa miron bia le hun lo ngak turin min ti kha engthil po ti tul ma se ifa pahim taka karon shwai le na turani phot chuan ka ti vekang khongein min ring sam ro engpo ka ti tak takang je khi ka mai ve thawa sin tin ka ngen non li a min ring lo ti ka hria thil senga mo phur tu ka ni miawa inga nge min rin te lulang engtin ma min chang lawa a hmela chuan hlona le natna alang zut zut kanuna hian hi aya shom ti hi kala nei lo hi alang dore tanga kan chhuah main engemaw chui zui thena omem ti in kan en kwal li a ma se kan hmu chuang lo engma ti thei kan nei chuan lo wangin homai kan rot ta a pona kar dana kan thlen chuan Mr. Sa Miss Jessica hoin in pe to em atlai to ang ring biao mai ania tin Alex chuan milo bethuaya engma soilawa kan lu kan bu ringo chuan thil diglawa omani ti a hri thiam ngala khunge je khi ti in kan din na bulvel amel kwa lai chuan ta sa in lo changa je khi ta omlo tu e moinan thruai bawani ongui ra ina ti sepa atu don ti ti tamai rangchetin puitumin ka kut in ka lo kwa bat chumin nam sun dora engtin mo Alex chuan lau thong zetina ti thota enga tinge miron shilvat lo tuna police ne na ikal ngal watang u man mo zeta kar kong khar huina ti a dina in shil to em ati chuang ka lu ka lo thinga engtin nge Alexi ka hria tia thiam tir thei ta kang nilo police ne na kan kal thei lawang ka thei to pin ka o ka thununa ingwai nge kan thei lawanga chu mi sual chuan engemo ati ma in kan hria tir watangai lawm ati chuan ani po athin rim hle to a nilo kan hria tir thei lawang a chan chu minon vawlom je ki hlo thon omin kan da thei lo ti in hria thiam tir ka tuma chuan engthil nge ti tura min du a jek lo kir ma chu huang kwa thumai mai chunga lo ngak turin mo Jessica thil ti chi ni lo police kan hria tiranga kan rin ai ma jek chu an hmunge nge yang nilo Alex enga tinge hria thiam the mi alo he mi singi tunge ani ka hri chianga thileng ma ti hri anei lo miron bia le ma chu lo ngak turin min ti a lo ngak photila chu mi hnuwa chuan thil ti zel dan tur kan ngai to chhun zum donia ka ti chuan Alex chuan mak ti zetin min mila ingtin nge chu mi sing chu isia ta ka omna khuwa atanga lo kal ani awangin ka hria ani khongain min hruai ho photte ta sa hian chul hadam amamo tak zetani tin kanora soipui le po ka du tori lo engma soilawin din a chen in lama min phurlet ngala kan ho kong tlanin pathian hena veng him sam turin ka ngen mol mola ka bianga ka mit tu luanga eng ang chi aram sanun rong emo ani le no pangpoi soilo po hruai bodu khopa thinlung nei lo ani thi ta sa mela huan na sa taklang chuak chu en po ka en ngam lo in kan thlen chuan ta sa chu man mo zetin atlan lut ngal da ya Alex til pakhat min tiam thengem ka ti chuan thil diglau tak ka ti don ti ka in hria ma se du thlan tur dang ka nei tlat lo eng thil nge khungain din hne na engma soilo sam ro o chu tiang thil chu ka ti theilawang ti hriat kha din chu ka hriat ti nge ngai ni ani lo puina hre chuak tho thawang nilo khungain hrilo sam turin ka nge che ni naktu ka je khi muta ila engtin nge niang min en reng chungin ai ngei to na sakhop mai atopa chuan a tha e ka hrilawang ma se ka thu mai don lawania ke mai in kong ka jong ve don ani lungai su tu mai nan hrilawang je ke hi kan zawai tan a hlu em ve kani atita a arem ti awang chuan ka tho huaya kalome ma se min hril ma sapho dawin thil engma ti lola he thil singa hian bul ber kani a he mi sing po hi ka hria ani chuan ka soitum chu isian mai ka ring ka ti sapa alu abuk ngat nu chuan ke po in chunga ka lut ve ngala tukver bula ding chunga ta sa ngoi renga lo tap ka mu chuan ka ril ru ana tak zet in chung lu che hian jek min hria chhuah tir vel ve ai in omlem na thil chhuah ta le ram mai ka mu te chuan no pangkhoi thla lutuk tuna thi hian engtin nge omang khoya nge omang din ane na kan mun na pindana ka lu chuan ka phone chu phor chuakin ma ka thuron thona omem ti ka ena engma omlo
ka be mei don nge nia ma se ka biak ma saka wanga a thin rimin enge moti tum ta se ti in ka ngai tua le a ka din hun hi a khirin a ulai lo tak zetani enge ka ti ma sak berang ti ka ngai tua kwala Bualina lutin ka in tleu thwa ka thomno dang ka in bel nu chuan ta sa omna ruma kalin kongka ka kik pa in ka hong hala kalo lut thengem ka ti chuan khuma thuin a khopa a kut suina lu lo kon tlata kalu chu hri om poina lang lo abula thuin ta sa engki ma thale we kang ti ka tiama che zoi sapin ka tia miron enin a thale wa tang ti chu engtin ngei sia ta a ti chuan a mita sen we ka khalai hmuna khan local san mi lo tur kan nia sin le ti paina lu thinga a hoi son ta de ya chanlet ka tumlai takin ka phone alo ri a phor chhuakin milo kol tu ka en chuan ka chil ka lem khol di na ni beturin kala in pe lo sin le thokla kokin a kol chu ka changa hei bui milo ngai to em a o chu hliam dam le ang mai hai meeting chu atluang em theito papa nga in ga changa atluang khop mai nak tu zinga ka ti fel man ka in be sia chu wang chuan chunua lo ho ngal ka tuma nak tu ka alo ho chuan ji ka chungchang a hringe nge don nilo ka ti tuara ka soyom ja chu man molovin I na uluk takin thok zola heta ti tur poimo om hlei ne man mo do su tia ka chan chuan a ngoi renga a thori hok tu shelawila phone da da yemo ka tinge yang engthin nge thlenga boi thil diklo omem ni Jessica in sum ro ke chesu engma diklo om lawe ka tha tik ta sa le jek po an tha e ta sa chuan min ron mel ko ka hre thiam turin kamitin ka nge na hei gin min ngai twa su mu hil toro khata chuan zan lai ni to don sia ron holam kha chu man hom ya suang che mutuile o ka ti zong zonga a tho huwa ya a tha lom ka mai che ani le phot ke pun ka mai che ti pain phone chu ka ti to pa ka mi tu ya nai kwar din la ka do soi chu shom ka ti in ka in thiam lo tak che tani alo ho huna ingtia lo shil ngi tuma a she don tho thawania reife kan ngoi nu dun nuwa ta sa chuan ron ti chuaka ka chani mai in ka phone ron rile ngal zat tun tuma po number ka share ngai lo thawani rang zetala in hello ka ti ngala a ka bia khun che lo nga ringa ni ti sha chu anuam kher mai aron ti chuan ka wa han ho ber mai tak khongai in je khamin pe ke sham ro khongai trap chungin ka ngen nun le a chu tiang thu loi lo ringa sei su kanin to te ania du lai ingwa hi tiang thil ti nge ini keima ani min du ni enga tinge je kha I shwai bau kher dine mo a chung te hi telwe lo sham ro an mani iti boy chan po keima wanga ni ti ka sialom ente ti tura min ti apiang ka ti ve kang khongai takin je kha chu kaltir sham ro anui hoka itong kama wang khan ka rilru anem mai ringamo he thil hi nangma wang chawati ka nilawania ibial pa wanga ti po kani amali achungte tortir ve shim shim hi katum ani bok kutmin thakin police kuta min hlana karon ti boy thei to lo che aringamo tunge ador mek dik tak hi ka hmu tir don alom tuna hian USA aum lo ti ka hre chianga thil engpo anhena isoi ni chuan thil thleng turi hriat kha ka thu soi engkim izom tlat turani tin phone chu ati tok mala ta sa chu local nain enge ron soi tin min zot wata ma ka turon sui engkim ka shil chuan lung che zetin a trap le ta a nge zeta ko in kan pani chuan in hnem kan tum ve ve reife kan tra dun nu chuan ta sa chu ka kau kia mu hila khuma zoite mutin puan ka sin tir thapa e po din ne kan pin dana lutin asir kilte a kamutum ka ka karil ruwa thil chi sang sang aron lut zut zut enga tinge midang re reng khan je ka a shwai bolai khan an mu theilo thil dang zong zong ain khalai no pangin fiam nam huna thokho kha an fim phur lo ka ti ngoi ngoi engtin nge an hriat me alo theini je ka chuma ka kuta tanga lak chhuadan ka zona ngai ni ma se engtin nge ka ti ta kang a hne na in pita ila a thama yangem nilo ka in pek chuan din hi engtin nge om ta kang ka mai em sia nilo tuna chuan din le ke ma chungchang chau ka ngai to chuan ka ma ka sial don lutuk chuai chuan je khi apoimo jok sasari kalta khan tlambo talawila khonge tuna hian ko omang ka shelo ka thidai to jok mai theni lau thidai jokila chuan helai mi fel tak tak chunga thil seng hi a thleng lawani mai tur chung thil ka ngai to neu neu lai chuan mu chhuakin mi ron zem chiai chiaya
ka hriat lo karin ka lo mu hil ta zawka ka pum let but ka hriat rualin rang zetin buanin lama ka tlan luta ka pum chunga ka thil pai zong chu toilet a ka bun chuak fai vek lalpa li inga tinge ka nom sam lo thut le ka do to ka in bun chhuah nu chuan ka in ti fai ngal thuai ya kan pin dana tanga chuakin ta sa iro a pin dana ala mut sham ka be se kong khar ka hun ma ka kik chuan min chan lo wangin ka honga a khum lo in thlep fel vek to in bualin lama thawm oma a in buala ni ti ka hrema ya chawka lama kal tangin kan ei tur ka buai pui ngala ta sa chungoi renga lo lutin choi do kan ma thu thlenga thuwa he engei an tin ka lo nui lui saka ka o chu ari chang Jessica din kan shil mai hi tha in ka she ber to ani chuan engtin ni mutal ti dan tur hringe yang ka zo na chu shilo derin ati da ya ka chan ma in ka tho hal phota ka hrialom ma se je ka hi din mun hlawm takada rem ti donim ni thil thleng the hi kil tin atanga kan ngai tua ngai ani ka ti sapa kanau te hi shom takada hi ka do to lo wangin a lawm din a shil mai ka do to ti ka shil che a o chu ti pa ngai sham tuma ang hle nilawe a hriat lo hi ala thazo ka lawm ta sa ma kian a hriat pal lo chuan enge thlengang ingai tua ngai ani tanpui tu nei lo ang tlatin ka in ngai ni khoyange om tila pathian chawin a hria a ka tanpui thei bok si lo ta chuak zetin ati tiawa lungai lo la kan la chuak thei me mang engpo ni se thil tlem te tal eitum sham ro nimina tangin engma ila emi alawania ti in ka thlema kan pani in nimina tangin engma kan la e lo ve ma se ka rila tram lo ka ti chuan ta sa jok chuan thil ei turin min ti lui ve thunga tlema zong thil kan ei zo chuan thut khom na pindana thu dunin engtin nge je ka kan hruai le thiang ti kan ngai tua duna alik sapo ka bia a enga motal hria chhuah nei to em ti ka zota ma se ni puin a chui zui mek ti min ron shil vele khata ka phone hol da hria ka in chuan thu thon ani ti alo langa rang zetin ka hong wata dar ka re lo te nuak lo thleng dona ka ngai to zia chi tilan hun ka ngak hlel to tak zetani ikor hnoi le ki korte sin le tharne nga tamin lo hmuah phei chuan nuam ka ti don mange ka hmangai che ulal pali ti in ka au chuak tura dina lo thling trep je ka lo thua hringe ngi don engtin nge kan hrilta kang lalpa khongain min puilul te tin ka ril ruin ka tong traya engtin nge kan hrilta kang ta saina ti chuan ani po athina thong hle ti ka hri thiam hal Jessica ngai tuaro enga motal ngai tua chuak te tin kai ngai tua ti dan tur ka hria ka ti hliai chuan ta sa chuan min en ha a soingal wat turin amit mengin min lo tura thil tha ani mi lo ti ka hria ma se kan kong nei chun ani tlat ti in ka hrilte te a ka in lua kalin enga tinge lo umri mai lawang din bula chuan henria thil pui mo pui ingai thuda wangin in ho in ngai ani tin ka lo hil fiam yang chuan je ka lo po ashimi alawang ka ti chun zom ngal zunga engti kong po indi na laka hi tiang thil lian tham je phi ka ti dik lo hle ani ti ka hrinangin du thlan tur dang ka nei tlat lawani ta sa chu ai ngai to na sa hle a min nya lo sham ka be se a to pa chuan min ron ena a tong hun ka lo ma ka khonga in min ring sham te a tong chuang ma in ka lo ti le a tha lawm ti che in min chang ma se ka tho huai kalome jek chu ka lo hruai hawang ti ka tiama che ka ruwa manna iti hlotlin du awang puin kalom tak zet ti in ka kwa a ole in bungwa zong kan thun fel nuwa alik sakan bianga anin ka ina ashwai don chenia ka ti a rang takin ta sa te bungwa chu an sut khesa kan thun fel zonga kan ti fel zo nuwa alik sa chu bia in kan ruwa manna zong ka shil veka kan ruwa manna thalo ati viau nangin kong dang kan nei miau lo wangin min rem ti pui thei ta shama inen kol thang che momoi nei phot chuan ke emo alex emo minon bivat donia tin ka thla in chung ka lu le chuan a re lutuk chu rap thlak ka ti lek thole khata kho har na riau ka nei thut kanu le pa boral tum khan he tiang chi a kho har na hi ka nei ka thinlung chung ril taka khan kum khwa in mal tak le khwar takin kom hlen don nia hria na ka nei man hian ani kha ma se di na ka ton nuwa min mai na le ngai sakna wang khan ka kho har na le mal in ti na kha zoi in are tial ani amai ro chu kho har na chuan min e ral tan le mek chu ania tun tumero are to mai lawang ti hlauna in ka khat thung
muang changin mutpin dan lampanin khuma katlu zala kamu hilai chu ka ngonga thulum ham chuan min ti har thuta rangzetin thokan katuma hei bui imu hilai ka ti har che wangin poi ka ti lutuk ti pa in ka sama chul riak ka dina lo thling der to ani nilave kamu hilrei to lutuk alom ka lo thawang ti pa in khuma tangin ka thau chuak ngala entik lai nge lo thlena ka ti chuan amit meng ka en ngam lovin ka pe hel tlata khum siamin ka inti buai luya ni chin deuh to khan khungi jig le ta sa the hi ka hmumi alawa ti paina thom no hlip molmolav a hlip molmola ka thil ti lai cholin ka khong ot jessica inti chakro a anik tak chuan thil hril tur che kania ta sa te chu an ho thu tanga ya a chan chu henryan a puina mamo thut wangani a man mo thla ka wangin an cham thei talawani ka soizonga kadanga ok lo nan ke in seru na sa khop mai angai na shelo zetin min ena kalaka alung oi lo hle ani mo ani em alung oi lo wanga holi an ninge yang ni lo din chutiang ni hleinem henryan aran gu na hmuna boina ne ya man mo taka ron ko wanga lom a ai oin ngai dam lo dil sak tur chin min ngen zoka ka ti chuan amita lungai na lo lang zoka a bole ngai vat a thalom ti paina thawa miron pan na ya a thom no a philvek to ani ti ka hmungal ka beng bula ka ngai to tak zet che ani aron ti supa ka kor hnunga ji par chu da fu in a phel sanghala muang chang aron kun hniamin miron fop chota min fo hi chuan engkim theng hilin ka changlet ol sam thei hle a ton tu mi ro chu ka thil ti swalin ka ril ru alwa thata wangin engma phurna ka nei lo kaum dan chu hri thiamin min thla a ka bianga chu riak a ka mit tui atling ngal pam I chamo a o chu nemin min ngai to hle ti a hriat tuna ka du ber chu kwa chota a o ma tra bor le engkim shilani engkim theng hil tura min pui tur le engkim a thale ve kanga jek po dam takin alo ki le don ti amin shil chunga mai na min chen pui turin ka du ngoi ma se engma ka shil ngam si lo hian min ti hri om tak zet ngoi ringa alaka tanga ka kal son chu nur nangin min enzuya jes engthil nge a boi engthil nge ti boi che min han hrilte engtik lai po a ke che mai thei kani to kalung phurang dot chu ka hre thei hialin ka hria thil pakhat ka hria chhuah chu abula ka omreng chuan ka in thunun thei don lawani ti hi thudik thupreng tur hian ka in ring tok tlat lo ti dan tur ka ngai to hnuwa ka hre chhuah ke poi ka ti lutuk ka hmangai che ma se ka ti nge yangai si ding ka in lama ka kile mai hi a tha in ka hria ama po in ngam lovin ka ti ba na ka noilam ka bi tlat angai na shelo ti hria zetin engtina ati tuara ka thokala te a kan pahni han engemaw chen chu om sang ri la a tha ka ti ni imale ke ma hi in re hlum dai mai ka chak hlua in thil ngei soita ka om lo hlanin thil thinga omim ni minron vuana ama en turin min kuai dak ngala amit meng hring ngal zeta chuan natna chiang takin ka hmu kanin kar hi engtin nge ani zel don ti kan hria chian angai ni kan pahni in hlatin omri ila kanin hmangai tak zet nge kanin kar hi ti se in iton na chaw ani ti kan hria tangai lom ka ti chuan engber nge ka soipo ka hrillo ma se ka soi om zia hria tho ka ring engthil phiang sen nge moi soi le jes kanin hmangai tona ni tin kan tilang ton ani lom ni engwa kanin hmangai na hi fia lutlat nge ini hi ka hri thiam theilo ani anti thota ni e a soi dikani ka dina hian thil diklo engma a soin ati ngai lo nilo thudik tak ka soi chwa ma in ka thil ti me khi ka oi ti rangai dina bula ka om rengani chuan ma ka hian min lo bipalta se engtin nge ka ti chuanang ka hria lom ma se ke ma chawa hun man ri ka du ani mingal ti ro karil ru ti hara ilaka karil ru pudan po hi anget tak je tem ti te in hria chian ka du ani chuan kalaka iril ru pudan chu iring hlel ta deuh ti na emni a thin rim mai lo na na in thunun na sa ti ka hria nilo inril hlel lama nilo ma se in hlata omte po hi kan ziranga in ka hria ni ni re lo te chau kan thei em ang a tha em ka ti li a chutiang thil a thla lu tu kan ti khira ngai chan hi kala hri thiam chuang lo karem ti hau lawania heta I chengang kan thu soilai hi dala soinon to suang che thinrim zeta ti pain bualin lama pana min ta nei lutuk le engtik lai po min veng reng mai te hi ka hotak zet to min ti dam lo mai donin ka hria ni
I thunun na hnuai tang hian hlataka ka duh ri ani ring zetin ka ti tuara ading chota kalam huya ronin her chuan amita natna ka hmuwa reilote a thinrim na in a thlak le vat thung chutiang chuan min lo ngai emaw thinrim mai pialamani to iti tak takem ka kal chhuah theina tur ani phut chuan thinrim ro se ni e khunga in min chhuah tirla he in a chen hi ka duh to lo tin ka thom hnu dahna lampanin ka khung khom sok soka thom hnu tlem ka be ka thun hnu chuan voi khat ka mel le zoka pindana tang chuan ka kal chuak ta a lungai na natna le thinrim na zong zong amit meng moi zeta chuan ka hmukim vek man ka thil ti awang hian engtika ma ka in ngai dam to ngai lowang dinol cars natna ina tanga akal chhuah chia chuan kana vong vong chawngthu te kha a soi tak takem a thu soi zong zong te kha a rilut tak tak ani angem nilau teu lo mai ka je si hian khatiang thil kha tu ma hne na a soi lowang a hmel ma hne na poni se a soi the ngai lowang ma se a thu soi engkim mai khan min tina em si ani a tong kam chuak tin khan ka thinlung chem te avi zok zok angin min tina tlat si ani ka hmangaya ani poin min hmangai ni chuti ani si chuan enge a chungah khan thling ta le ka hre thiam hloi lo mi lo hmangai tak tak ngai reng em ni e min hmangai lawm ani lo le min hmangai lo zokem ni a teu lo mai min hmangai te ka hre chiang lawm ani lo zonga ka ngai twa hi ka van a tak em min hmangai ve ti ka hre chiang e mai kom lo hlanin engthilemo a thlinga ni ti chiang takin ka hria min hril du lo mai ani ta sa po alo to lo tlat engthil nge thling ta ang le ka tak sa chawla ta wangin chol hadam ka momo tak zita ma se ka ngai to na chol thei chuang si lo je si chunga enge thling dik tak ka hridu ani darkar engemaw zat aliam hnu chuan khuma kamu ta nge a dik tak chuan ka kwa tura talo chu ka ngai tak zetani alaka hian ka beidong mai don teu lo mai naktu ka biak nge ngai ti chungin kamu hil ta a zinga chuan election milo ngak ring to a min hmu vele chibai min lo buk wata a ukho fur chu ka hre thiam ngala bukhum zawin kar chunga ka lut ngala kom lo hlanin thil thlenga om lo alexa ka zo chuan ngai dan engma ani lo thu a suya ma se ka ring hlel tlat a chan chu atong dana soi she nei a ang tlatani je sipo voi nga ngot tugin po biak katum to a atlang theitlat lo engwanga kalaka heltlat nge ani phiang sin le tuna kari runat na hi karin phak ba kani tuma in ka hria thiam thei turin chhana min pe box si lo tuna chuan je si ka ton ma din a hlui anga khan ka le mai don ni te in ka in hria office aron kal ka be sia aron kal talawani po in a in lua ka penga nga enge an ka wathli thlai niang chu hetiang mai hian ka kaltir don teu lo mai office ka thlen chuan alexa chu mamona ka nei to don lo ti shilling ka hotira a chung ka lu chuan je si tel lo chuan a re vek ni mai in ka hria ni tinin office lu chi atengi midang te hlim le thatho takin a bia a ori ka pindana tang po in ka lo ngai thlaring thin ka ngai tak zitani ka pindan ka lu ma chuan pidar skini chuan chibai min lo boka buliam satli a kakal tlang chu sar jessica hne na tringin isia tur thu thon ka dunga ati chuan ka ding chota hoile tin engthil nge ni a ni enga mu chen alo kal theilo tur thu nia sar ni engjan nge chol don tia soilawa ama mi mal thil wanga ni thu chi amin shila bonga tin rang zetin ka pindana ka luta na zetin ka laptop bag chu da thla in do kan chu ka hnek bura vo in alo kal lo chan chu ka hre thiam ma se engwanga alo kal lo tur thu hi min shilmi alo nge ani hetia min pe hel thu tur hian ke hian engthil chi ange ka ti le a chan le awang hriat mi alo chu a hril hai thlak kher mai a chan le wang a soi ber ka ta nei bur le ka hau bi lutuk aningin a huwa ni a soi kha chu dik tak chuan ka oi hlova a chan dik tak ani po ka ring chuang lo ka ke kor ipte ka zen chuan bom nem thep mai ka da fuwa tiffany's bom ani ti hria in kala chuaka ka honga a chunga chuan lunghlu zongbun a in thiat wanga ka je si ku zungtanga a in hme don hle ani ti ka ngai to a ka nui suka nimina he zongbun peri saka leilai khan a hlimin ka phur tak zet ka kallama zongbun le sakhi ka tum sa to ani a
a zungbun tur ena ka chhuah chuan an lo tar chhuah ka hmu chu nal le mawi ka ti wanga le ka ni ka zin lai khan ka ngai tak zeta atil lovin kanung thei don lo ti ka in hre chhuaka katan ani chau hi khwan ruat ani angin ani tan po ke hi khwan ruat dik tak ani ti in ka ngai to ani kha kan meeting zo ve le zumbun an zorna hmuna chuan le turing ka chuak ngala ka ho ve le chhuah puya sawmin nei ka du thu ka shilanga alo rem ti phei chuan zan khwa in hmai na ka chen puyang tin ruwa man na ka siam ani kha mani in nui zat le a interior ru zetin zumbun chu anga da in a bom chu ka khar le ta a ka ko chunga thinuna mei pui aron al hlu arwalin soithiam theilo khopin kana thung bok si jesi chau hi hetianga minom tir thei khopa kala ka thil ti theina nei ani tlatani ka phone la chuakin biak le ka tuma ma se ka thul le ngal adu angin hun thol engemaw chen pe ri a tha in ka hria ama zo po in minom be mai the sin ka hna in sorbing in jesi kai hnoi shim shim da bawri ka tum ta zo ka hna ka zo miu chuan ka laptop chu ka ofa sana ka in chuan zandar kwa alo ri der to ti tak zeta da ka ria chet na ka tho zo chuan ka thok nem man kher mai pijar kin sin ne na tu ma ka pindana ron lu tir lo turing khau zetin thu ka pesa a ka thu de wangin ka mong vel po amu chu chu the office atanga ka chhuah chuan ka kar chau chu alo om to a kara chuan chuangin chak zetin jesi in walam ka pana nilengin milo biak ka nga ka ma se biak tu soilo thu thon tak nial po ka dong lo chu ringot po chuan ka thin urna ati so sang khop mai ai lua ka thlen chuan kong khar ka ki ka min channa emo thomri emo tak nial po ka shilo in chunga hian a om lo ani thei mai angem nilo a om nge ang khoi mun danga nge akal chuanang ka kik non le fe nuwa ri changchanga jesi o ngein ka local ti ri ka hre theya kalung phu chu arang zai zai khop mai ramsa aboma khung chhuah na tur zong ruai ang mai ani kongkhar in hon chuan ka hria thin ang chi a du omin ka hma aron dinga ke korbul ching zet le kor chinga ha a kor chana a kor hnoi dum lang tlang chu ka hmu thei asam chu sang zeta hnok ni in a ton khom topa a hmel thatak zetani ka hmangai hlu ero kanat pha em thung ka in chian chuan amit meng buang nal zet chu a sen rama amit mai po ni lovin a hnar po a sen hlar a trapna saviaw em ni ang Jessica Samaras he a thavi kania a humi alawang che tin ta sa chuan ni jana dina ina tanga ka chuan hu chuan min hne matum yala nilo min hotak zetani ti in ka trapna sa sawa ala ka tanga ka kal chhuah kha thil ka ti to a har sa ka ti berani tuna chuan min hu hle to don ani ti ka hre chiang khop mai ingwa khang thil kha suinge ka ni le ka tina tak zetani khang thil zong zong kha din khan ton aphu hlol lo midang ke ai tha hi aphu ngoi ente thil kan ti to chu ti to ani a trap to lo sham te engkim kan ti fel huna din a hne na chuan i sil fiale vek to na lawm lo ngai thlak sak che in a hre thiam don che ti ka hriania a hmangai che alom kalu ka thinga min ngai thla ho lawang ka chhuah dona mel om dan mol kha kongkhar kik ri kan hre thu ta sa ne rang je ta in enin kan meng pho don kher mai tunge ni ta ang alex sala khan kan chan chin ngai vena min ron tlo nuwa a hole dei boxi kongkhar pon lam ena kwa chuan ta sa chuan ava bi a rang je ta ron tlan le tin a hlau thon mel kher mai lalpali din a local aron ti hlia ya ka tho ha ka engti tura local nge ni le aron kik le a ta sa i bi ru watangai ti pain thu thlenga tengin ka thau chhuah ka kamit tui ka shuhul wata ka pindana kala bwalina bi ru turin ka shila minril hlel ka hlawa wangin ka thei anga ringin ka local ka ti hmasate te a tunang bin huna chuan hmu ka du lo tak zet amma pa ngai takin ka om thengem ti ka chiang ngam lawani ta sa ka pindan lama alu bo hnu chuan thok ka late te phota kongkhar chu ka hongta a ama ka hmu che chuan ka tho ho ka engtiklal poa alan fai sar ang kha ani haulo a chau mel hi a mai vel chu mul me fai lo ti hria takin a tau de sep sepa a sampo a kutin a huina sa ti hria takin a thur hianga nileng in chol nei lovin na thokani ti hria zetin amit a sen de uriai bok ni e midangte a hmu du lo chang hi chuan na tho vak hi ati je a thin dan ani
tuna tak hi chuan kwa chuta atak salum na tem chung le kan thok a cham dun thlenga fo ngoi ka chak ber keima ti ship hian katina a miten omma kan je ka aru bok nen engkim hi ka holwa hlo tuna hi chuan ka chaklo na lan tir hun ani ri lo me chi swal le te nomber angalim ka chanri angai tlat Jessica inti chakla iti theinge yang keima ka in rin to vele ka tong chuak thei ta shama inge heta iron tia nge om theang ber turin kalobia a min enda na wang chuan ka o nge om je chulak le thei ka chak kher mai ma se thazo ka ni lom ni tuna chuan a hmaya min hua in min kalsan wat adu pha mai thesin jes inge an tinga ven turin kalo kala na tuar shep oang mai a ron ti chuan ka thinlung chu mun tam taka ake somvek o din na ka van ti tak em ti in karilu in ka thapa in wangin min ti boy ri lo turin ka hril chiang hle che ni lom ni inga tinge isia thiam du mi alawa mosit mel je tin kalo ti shoka ama ang bokin ka thu soi chu a oi lo mel je tin min en le a aru chuan thinrim hle ni ti ka mu thiama ma che in thunun sham in wanga hi tianga tlat nge moi ni te shep le hi tianga min ho thu tur hian I chunga engthil nge ka ti chi a ti in a chana phut je tin min mel rana nangma wanga ni lo ka hmangai keima wang zo ka ni engthil ma itilo ka shil tawng che khan keima shan ri ka du mai ani keima shan ri ka du mai ani ni re lo te min ti boy lo tura ka ngin che kha ti mai har sabia wen ni keima hun thol ni ri ka momo a chumi chung chumin ti boy lo turin ka ti che lom ka phone chu ring che tin ari thuta tunge ti ken chuan mark alo ni ka ti top ngal wata dina chumin kalsan tura shil ka tum lai takin alo ri le a ka ti top le ngala inga tinge phone kha ilak lova she chiang chak je tin ron tia apoi mo love ka ti liam puata ani le tinge aron kol non 6 ti pa in ka phone lama a thle jewa bui engthiling nge ti boy che khonga in min shil sham te ka tan puin ka veng him thei che ani ti isia tiro ti pa in miron pan hnaya ka bianga achula min khoina wang chuan ka van ngeng teu tak em ti teu tak kani rangje tin ka tol le ta kalu ka thinga tuna hian thinlung takin ka ngen nun le ache ila ka tang hian zalen ri ka duwa chuan I hun hu tak chengin local to suang che khonga in min kal san ro rei fe ngoi ringa dingin min en ngoi ya akut pha chu hom ru in a phel tho le thin min biak chun zom du viau ma se tong chuak turin aril ru analu tukania chuai chuan alu bu ngatin akal chuak ta a voi khat ma aron hoile lau kong khar ka khar bura kalu ka ngat wanga thilom dan hi a thalo tak je tani ka pindan lama kalin ta sa chu ka kawa enge suya engti turin ni alo kal tin mi lo zo thwaya ka thatle thalo shi turin alo kal nei chinun rong le swal jit angin kalo nara hitiang thil ka ti awang hian engti ka ma ka in ngai dam le thengai to lawang ka ti sep sepa ngui je tin nui lui saka a thavek mayang inei le le wa don alom lungai reng su tia min hnem chuan kalo bu ngata dina nen kanin biak lai khan ma kan voi hni ni rong kola a kol kalangam silava tia shilpa in mi lo kol na number a chuan ka kol leta a thuron soi ka shat be ve thinan ari ka tiringa voili je taring nuwa ala ta shama Jessica do tak ka kol la thelo khopin engang chia boy nge ini phiang sina thinrim je tin ron tia chan thelo chan che ka nei lom a chan chu sia ta wa chak ong bele kabula dina oma khati toy taka o ifin kher mai ni e ibula omlai chuan min betur ani lo takalom ka thu sui zom mai a har sat lo zia I she thiam to mai ang chumo a engpo ni se chanchin thar lo mom deuh hril tur che ka nei ania thulo mom tak ani mai nui chunga ron ti chuan ta sa nen makti zetin kanin ena khonga in thu tha tak ni sham te se ani mo engthil kalauti khalwata ishi chak tol he ani mo angoi le wanga ngun takin lo ngai thala he no pang hi ka pile don che ta sa chu alo thowaya ke kalo ming jaw kok thung ma se ama thling nan hian engpo ka dil cheu min pek le tangai thungang atile a engthil ngei du chu dollar mak ta doi nga ring zetin ka thoho ka dollar mak ta doi nga mo khui tangin chu tiang poisa tam tham lutuk ka nei engthil nge ka nei theang dollar mak ta doi nga mo ka ti tuar
Oni e dollar mak ta doi nga mu le nak tu ka min pek nga la nga yang nak tu ka mo ka out chuak lo chau nak tu ka dollar mak ta doi nga adu nga la mo he mi hring hi a to tak zet ani hi ni e nak tu ka min pelo ni chuan he nau te hi kum khwa tan in chan hnen to ang kum khwa in nilo ti in ta sa lo out to ra chu tiang poisa tam tham lutuk ka nei lo zia i hriat vek kha nak tu em nilo wa tal rem ti sham ro khonga in ti in ka nge ni a kasum khol sa po la chuak vek mai la dollar noi nga po atling om der si lawa inting nge ka ti ta kang o lungai ma ta che bial pa ho sat turu lutuk i ne yelom a hne na tang khan eng ti lai poi ni dil chuak thering ang chu i wan nei na kha man tang kai tung ta che meli billionaire bial pa i ne ya a hne na tang khan rim chan na lak dan i zon ve mai anga yang min nui zat mel je tina ron ti li a tun hi in hun thane nu nu ber ani ngal bokang ti in phone ti to pa ka tho chua khoka engting nge chu tiang poisa tam tham lu tok ka nei the ta kang tin ke ma le ke ma ka in zota chu tiang za ta tam poisa chu ka nei lawani ta sa enge ti tur ber po ka shilawani ka shialom nang ma chu in he thila hian ka tur tir che ring em ni tin min zota hei chau hi je ka kan lang le theidan om chuna nia poisa chungchang chu ka bank account na dollar mak ta doi ni ai tam hret chu ka nia chu zong zong chu la chuak turin kan nom na hmuna ka ho wang wang angai don si a kan hun nei dani min dai don si lawa din hne na kan dil mai hi kan tan kong om chuna ni atita a engtina ka ti thot nilau chu zong kan ti theila wang kongdang kan zona ngai ni kongdang a om si lawa lawm engtin nge di na chu kan shilang achunga ka thil ti awang min huat sa na kalain hetiang thil hi a hriat phei chuan keima wangin je ka ru bo ani ta sia engtin chia nge min tiang ti po ka ngai tuangam lo ole ani le remro na ka nei ania ta sa chuan ron ti thuta soichun zom turing kalo ti wata kalo hria danin din ti lawa nang ma chau hian amimal account hi i khoi che theini in kalo hria a adikem tin min zota odike dina hian amimal poisa khoi chet phalna hi thlama sa mai khan min pe a atul ka ti lo thule ka mamo ang poisa chu ka account da ka nei ve thawa ka mamo lem lo ti tho ka shil kha kala shireng ma se thu tu na asiam vek to a asum le pa hi ka man pui adu tlat zo ka ni ani chuan nak tu ka bank ka kalin dollar mak ta doi nga chu kan la chuak mai don alom ta saina ti chuan ka ngai to na tangin ka har zo ka chumi hnuwa din hne na kalin thu dik tak kan shilanga alo ngai thlange yang che ti ka hre chiang ani chuba ka ma ka poin engma a hria chhuah ka ring lo chumi hnuwa ma ka hne na poisa chu hlanin je ka chu kan la le le thei don alom ati chhun zoma arim ro dan chu adik lo lem lo ma se di na hne na tanga rim chana dik lo takala ka a poisa man sak chu ka du lawani dina shil chu thil hlom tak chu ani dona ma se thil kan ti fel don ani chu a that kan ti fel don na shil chu a that ka ring khale che ni ro man na wain engma ti theilovin ka om to a dina engma shil lowi ti po in karim tia tuna karwa man na hi min pumpui vela ka du ani kanau te telovin ka om thei to lo eng angarim chang te thamle har sa po ni se kanau te la chhuah theina ni don pho chuan ka zuanin ka sual chhuah kang ti in ka intia masin tuna ka hun thane hi kan bo pel theilawang nu afa tel lawa om hian enganga na sa in nge an beile the i shat ka ring a soi to blam phei chu ari chang chang ani ber mai a mela lungai na hlir alan chu awangin ka hnial thengang lawani i du chuan di na chu ka be mayang ti in min rona o tia chan mai ka chak zia chu pathian in a hria ang ma se ka ti chuan mi doi zep tak angin kalang mai angem mi doi zep tak kani ngai lova thil chi sang sang kapal tlang to atangin tuna kan hun ton har sa le khir taka po hian mi chak lo tak kani ngai lowang a thalom ke man kan bia ange manin ring tok takin ka ti a engangin nge min ngayang ti shelo ma ila ka hnung tol hau lawang ka ti na tok to mai ba ka kanin kar engkim ka ti boy vek boka har sana dang siam bel le ka do to lawani ole a thalu tuk ti in ka ba na zo thau hawa wai se na ka nei theinan min nui var var bok chumi zan chuan ta sa chuan kan pahnia ei tur engemaw siama tuma chauka om hlan chuan ke thut khom na pindana lo umin ka ngai to na ka lo koma tuna hian enge dina na ti angle ana abur le chot ani po in mak ka ti hau lawang
a thil lova ka khua har ngoi ngoi yang hian ka thil lovin a khua har ve angem engkim ka hril huna chuan min hria thiam nge ka be se a thil engkim a hma anga pa ngai taka le po ka be se tak zet ani je ka bon na po ni hni lek ni ma se ni thum ni li lai ni to mai in ka hria relote a chauka tangin ta sa e tur siam rim chuan ka hnara ron lo a arim chu ka ngai theilo ka hmui hupin buan in lampanin ka tlan chon chona ka lua le ta bor bora I thamo ti in kalawin phi fai nuwa so kalama kalu chuan ta sa chuan alo ti wata kalu bunga tin thu thlenga ka chungah la engi siama tin ka zota engwak ma siam lo ve pasta chau ka siama tin akau ki sana ka thlenga e tur min ron pek chuan arim chuan kalua ti hain kalua ka ti chuak le ta ut uta thleng chu kanor son thuaya ta sa chuan zona mit ming nen min lo mel renga ka oma nuam lo thut mai ka ti mek lai chuan nutrila e ka chak thuta nutrila chu abura tanga suak chuakin ka e mial miala ta sai chuan amit ka wasana ka dar ka lo sana thung zanri dewa chuan thudunin kan thil ti dan tur vel kan soidona engkim chu ta sa chuan arwa man fil veka a soe piang chu pompuin kalu ka bungat ngat zela je ka kan lak let abe se wang chuan amit te chu ade sar saring ka hria kalom tok piang mai ka phone ron hor dar dara ka en chuan ma kan poisa kan pe na tur mun min ron shila nak tu klai dar nga min lo nga tur thule ke ma chawa kal turin khau takin thu min ron pek ba ka police roi phei chu ngai to po ngai to chin me alo tura min ti na alo ni a mun thleng ka thlang che heta tang hi chuan la ang renga ni hi ti in mun ron soina lai a phone a zon hmo hnu chuan min shila tuma shwai lo turin chiang takin min ron thil sia ingti nge nang ma ini kalanga motor poi khal thiam em ni chuai poi mo ber chu khoilai nge omna po ishire reng em ni tin min zota ni e a soi dikani atu ka chuan bank chunga chuan zom taka in chei chungin kaluta chibai mi samars engti turin nge lo kal le tin pu franka bank manager chuan nui sang in min lo bia a kumsom nga borvil ni in mui mul cha jet ani ba ka a chip a kol nge a chibai pu frank poisa ka soyom ja chu poisa tam tham deuh hlek la chuak turin kalo kala khungain alak chuana tur le kha min pe the angem ka ti ngala mai ti chuan nu nga min en nuwa ani tak chu mole ti pa in poisa pe chuak tu tur kovin le khathon le kha ron pe turin ati ngala miron pe ve le ka jiak zung zunga pu frank ka hne na chuan ka pe ngala dollar mak tu doi nga hi a poisa not bekin ila chuak do amo mi samar mak ati tak zet ti a hriat tu po ni se makan ti vekang chu du e pu frank dinan hetiang zat poisa hi ala chuak ngai lo ti chu ka hret thawa ma se thil poimo taka kan mamo thutani ol samjit in dot ka soya ka tha a khur mi alo chumak ka in ti jok ril hel mel zetamin en wang nuwa abuta ngata ka tho hwai mai lalpa kalome zona min zo treu lo awangin pu frank kale anaw pakhat chu khoya emo an lot bawa ka id te ka en fiatir nu chuan mini sompanga zet ka ngak le a sana ka en chuan dar thumari der to je kalak chuan an dar ka hni kan la nei chuti lai chuan pu frank ka chu poisa da na nen aron chuaka ka thutna ma da in a honga poisa chu min en tira ka tho ho ka voi khat ma hetianga tam poisa hi kamu manglama po kala mungai lo ding chuakin poisa dana chu ka khaya pu frank ka chu lom thu shirin thil danga soile main benga tang chuan ka kal chuak ta wata ta sa chuan kara min lo nga ka thulu tuin ring chetin ka tho ho ka karin ain I rei lo dai mai ti pain poisa dana chu hongina endika min ring hlel deuh chuan ka hriani ka ti sapa lungai ma ta che dina office a chuan kan kal le ngal dona iti to zong chu aruma lutin thil engkim a hria thiam thei tur nge in ishil fia dona lawm chu zong chu ani mai soi mai chu awal samani mai the ma se I the nge yang ti ka hre chiang ka pui che imamo ani tak le phone a mi rom biwat the lawm tiro ati chuan ka lo bu ngata dina office lam kan pan lai chuan ka jam kher mai ka kut thlan dap chu ka ke gor hak lai a chuan ka tat nok noka ta sei hi mi ti ha dam thiam zet ni ma se tun tum chu ani min hnem na mi upo athok lei theilo ani mini somni nuwa chuan dina office ko chu kan thling tamaya kalu ma sak ber ni ka hri chuaka khati lai ka jamang che khan tuna hian ka jam tuna phei chuang ka bula dina omlo le ngal a thave kang ibyak thei turing kalo ring don ti ka kha hri rengla
nui varvara ti paina kuzung pui ron ti pir zewa ki ro chuan zam taka mil zowin kar atang chuan ka chhuak ta ngei a office building chhung ka lu chuan a thok lo om te chu chiwai ka buk hloma elevator a lutin dina office chhawng number chu ka hmeta ka zam ema wangin midang lo chuang ve an om lo chu ka lawm kher mai office zone ka thlen chho a ka chhuah chuan semi thil lo type mol mol chu ka hmu ma sabera ni dang ang bokin hemi chhawng hi chu a re le kher mai semi lam chu panin ka chibaya lalpa le jessica engi ron ti don ka soyom zia zok chu I chola wangin I lo kal ri don lo nin ka lo hria a min hmu awanga lawm hmel takin a lo ti a nui varvarin ishidi ka lawm ma se dina hnena thil poimo le hman hmo thlak tak hril lok du ka neya a pindana omem ti paina pindan lam ka kok zewa o ome ma se amu ta thalo lutuka engi a chan la chu ka she der bok silawa ti na dara chin a ka amu chia chan chu ke ma wanga lawm ka tiril ru a ole ka biak nge anga ya karon hule don chinia ti pa indina pindan lam chu ka panding hala akong khar zone ka thlen chuan ka infui ru sau phota zoite ka ki nuwa kong khar honna chu herin ka hong riai ria ka lut ngala phone a tu emo alo be me ka min hmu chuan aming zau ko ka min lom lo mel zetin a chala ti chuan nunga ole ka lo me kau zete ti na nim bia na chu ti topa min mel dan hlom le rap thak zet ka hmu chuan ka lungphu arang tak zet tuna shiro le ka intia din ka ti tran chia ngoi mak ro nang mi te nom nu ati twar chuan awo chu pindan chhung a thang khok rum din chhuah pa indo kana beng ri dota awo ka hria chuan hlawin ka zuang do lo chau midang te ai danglam tura ka lo ngai chi a katana khwan ruat ngei emo ka lo ti man bok che ma che hetiang me che top zeta in thlak tamai hi ka lo ring phalo ngai ka lo ring phangai lo reng ka chi ai tan ngal der amit meng thin rim lutuk sen ru mai ka hmu chuan ka mit tuet ling ngal pap engtin idang lam chuang big mi alo ka hne na tang hian sum chau ani lom ni idu adikem milodin ka soi fia the ka thu choi pakhat ma angai thalo reng dogan kal hualin ka ma chi aron dinga ingwanga hetianga ka chunga ti nge ini mo ka thinlung zong in ka mai chia ship tak chuan I hmu thiam du mi alo na chan po hi I mi thian ka sum le pai chia enani ke mani lovin khazeta ti chhuah shrok pa chuan amita mi tuitling kal chu ka hmu the din ishi thiam lawani a hria tok tur zoi sapakati chuan min lo pot chat le ngala I poi soilo mel kha hila hian ron tilang mi aswang che khatianga poi soilo mel zuna khan voi khat ka wai to a ka tule to don lo reng do ron soipo tum hlek swang che ha chang thia rop pin atile a tuna chuan mi ngei sak du mi alo chan chu ka hreta lawm engtin nge ka poisa hi min lak sakang ti in rem ilo ruat vek ani hi min hmu sip mel zetin atile thota iro man thiam kher mai ti ka hre thiam me e man hmu thlak thila om ti in sum imamo ta thut amo imamo na dik tak chu min shil fia the ngem mi samars engtin nge hria ta ni chin loka phone a bia kha pu friend ka ni nge yang thil choi tumin ka ang zuawa min lo tong khal le a lok imamo man hmu em na chu ka hria in ka in hretlat min noi so zetin atile a ka hria chhuah ma in ka poisa nen tlan bowi tuma ma se hilaya ka mai lo ding le si hi chu mak ka ti in min thong khop mai I huai sen na hi ka ngai san zong takani atile a ka mit tuet la zoi zoya engtin nge chu tiang thil ti tura min pu thei jok engwanga thu top siam ngal ngot nge ni le engwanga lo ki le nge ni dollar mak ta doi nga chu ala to lo chewem ni poisa dangi la du belamo a awa ni to ber ni lo khonga in ka ika bol ho zet kha chi mak ro min mel ro na mole chepo ka du to lo ka office atang hian chuak rang ro chuak ngal ro atile tuara cheson lovin ka din na nga ya ka ding ringa athu soi zong kha ka lo rin dan nen a in person nu tuklat thu dik shil ka du tak zet poisa chu idu atiro idu ber chu kal puila kanuna lo ki le turing ka du to lo che engtika ma ti na in her maka ka in ringa thinrim wangin al lo chau an ni ber mirom mel du to mi alo chuan ka thinlung mirom mel du to mi alo chuan ka thinlung ani atina tak zet ani ka soi kha ishelowem ni office bank tu te ka shwai chhuah lui tir ma che in chuak mat ro ka chhuak ngei to don ani office atang chau ni lovin anuna tang ngei po in kum khwa tan poi ka ti lutuk zoite ati paina pindana tang chuan ka tlan chuak ngala
semin min lo au lom po chu ka ngai thla to lo elevator a ka lut ngal vata pona ka chhuah nu chuan ta sa I kar da lam panin ka tlana ka lu ve le ka tap chhuak ngal hlop hlop min hotak zet ani ka hlauta ka phu tok chi ani engkim hi ka thiam lo liao liao ani a ka ti boy zo ta vek ani hi Jessica engthil nge thlenga min hotak zet ani ta sa ka silfia hun po a ngak du mia lo a poisa tlam bo puitum anga min ngai hnitlat ani tin ka hnit hlop hlopa engtin mo ngoi ro keima ka han kalin ka han bia ange ti pain chhuah tumin kong khar honga a chhuah mai na bana ka wan wata ni lo kal du to lo mai ro hun kan nei to lo je ka kan lak let angai to a kalang tin ka nge na motor to lu tot lu to ka wang chuan kan tlan chak thelo kong tlanin din a thu soi zong zong kha ka thinlunga arinon tluk tluk ka thinlung zong zong in ka mai chia shep tak chuan I mu thiam du mia lo na chan po hi I mi thian ka sum le pai chia a enani keima ni lovin kanuna lo ki le turin ka du to lo che engtika ma ka mangai te apia ka chan zel ani hi kanu le pa tuna dina po keima a mal taka tura duan sa kani nge hi engtika ma dina ka nei le to ngai don lo ani ti hi ka pom thiamangai a soyang khan anuna tanga ka kalbo hi a thazo kani ke aya tha a phu ani tu emo kanuna tanga boy chuar le har sana nei nga ni lo hi ma ka kuta tanga je ka kalak chua fel hun huna hilai mun hi kum khwa atang ka chua sam de nga lang tin ka ri ru ka siama jes kan thling to e ta sa chuan atinem dia ya kan thling to ti ka hlau shelo reng reng ka hoi kwala a mun ka en chuan ka thohok kanom na lai chu thaler ani ringot alom abul vela chuan thil dang mu tur reng a om lo thau tak ngal po anom lawang ti turani kan ma chuan in hlui zet bunglo da khom na ni om tak a oma gate hlui zetin alu na tura chuan a om bok alandan chuan kumre lo tekal ta chu in chu akang ani hmel a chan po abang vel chu kangbang ti hriat takin adum huama kachil kalem khola ta sa ka ve in chuan ani po chu keimang thawin hlau hmela pu a chunga lo lut ve turin min du em ati sap chuan a hmela hlauna chiang takin ka mu thei kalu thingin angai lo ta hian lo omla milo nga ro engpo thleng se lo lut ve me suang che tranpui ka ngai phot chuan je ka ibula karon ti rang tha itimayem ka ti sapa ngai ngam che lovin abu ngata kabana min buanin wan nei na ka du saka che jes ati sepa poisa da na car seat nungami chula chuakin karatang chuan ka chuka ka hmalam pan chuan ka kalta a in hu na lian zet ma chuan dingin in chu ka en kwal masale te a mini som po hun ka hmana ngai lowang poisa hi ka pe anga je ka hruai chuakang chu zong chu ni mai ti in ka ngai to a pathian ne na arukin ka hlotin nge thinan ka tong taya in hu na thir kong khar tui ek zet chu kanam hong ta ria ria ya ka hon pa thir khai diat in vori chuai chuan min timur wai thei ka pen lu rual chuan ka huile ta sa ka ve in chuan min lo bu khum hat ngata min ti huai sut ring zeta thohokin ka pen lu ta a nget zetin ka thil khai chu ka huma a chunga chuan ka kal thui tial tiala ka hriat lo na lama tanga ori ka hriat chuan ka ding chut